Hello. Kan hre thei vek em? Yes. Okay, kan hriat theih chuan vawiin hi SHS kan tia Shuashita Hi Seva campaign a nia, chu chu faina campaign a nia Cleanliness Drive. Cleanliness kan hria em? Hei kan sound system hi tha vak lo a, in hriat angin chuvangin in hi a hmasa in SHS chibai CLT kan buk phawt deuh a, keini hi Dudo kan nia Dudo ka nia kan department chu UD and PA in hria em? Ka hming chu Josephine Zonunsangi nia hetah Dudo in ka awm dawn. Number one school kan thlang dawn a, chutah chuan district Kolasib district pumpui atangin inelna a awm mek a, ih khitah Kawnpui Kawnpuiah te chuan school fai award te an thlang tawh a, a inpe tawh a. Chuan Bairabi an ti leng a, Vaireng te an ti dawn a. Chuan nangni chu Kolasib town area ah competition ah tun atang hian in tel nghal a ni. Vawiin ah hian kan hma a awm bawlhhlawh te kan chhar ang a, kan chhar zawng hian kan rilru a awm tur chu vawiin ni lek a ni lo a, tuna bawlhhlawh ka chhar hian nakin zel atan ka chhar chhunzawm ang tihna example in set na a ni a, tiraw? Vawiina lo kal te hi pioneer in niang a, nangmahni hi in school ah, in school theuhah leh in veng theuhah leh Sunday school ah te in kalna apiangah nangni kha kan ambassador in ni dawn a ni. Ambassador awm zai in hria em? Ambassador chu nangmahni kha enge keimahni Aiawh kan representative in ni ni. Ambassador awmzia kan hriat a ngai a, kan upa tawh a, kan class te sang tawh a, class class an zat nge kan nih leh teh ber lam kha? Class 17 chuan ambassador awmzia kan hriat a ngai a, em faina ambassador kan ni tih kan pawm a, kan hriat chian a ngai ni. Chuan Thil pakhat pawimawh deuh chu khalam atang khan lo kan mawhphurhna tak tak a ni. Tun generation thar in inti nih chuan generation thar in inti a, fing in inti a, education tha hmu in inti nih chuan faina hi in ngai pawimawh tur a ni. Faina in ngaih pawimawh lo chuan in education kha a fail. Eng ang pawn hlawhtling ula faina in ngaih pawimawh lo a, in chawp tlat a, in surrounding area te a balh tlat chuan in lehkha zir zawng zawng khan awmzia a nei lo tih kha vawiin ni hian ka sawi leh thar duh a. Generation thar in nia hei aia fai Kolasib khawpui. Quality a nia bawlhhlawh paih fai hi vawiin a lo kal zawng zawng hi pioneer in ni a ngai a, ambassador in ni a ngai a, in in school ah in hming te kan rawn zawt chiang a, in school ah khan bawlhhlawh paih chungchang ah te a hmun a. A lo fai lo ni pawhin tikhan ni dangah pawh kan chhar fai zel dawn nia aw. Chhar fai zel ila chuan khanin vawiin chauh vawiin kan lang chauh a fai ni lovin. Hetah pawh awm. Hei vawiinah hnatlang kan han nei a, hei chanchin thar a mi tur khan mai lovin inchhar fai fo thin tur a ni. Hei te pawh hi tam em em mai ni. Mahni ina chhan fai tur a nih kha a bik takin Saint John's leh Saint Maria. Tin plastic tam em em mai a, heng te hi nakin zelah pawh. He father pawn a chhang nasa mai a, a lo awm khawp mai. Hei vawiin program hi han hawi hawt tawh ila chuan father hianin. A chhar tur tur lo ve. Hnim ka pe thei a nia. Plastic sarang Jio Supari tih te ho kha leh hei fun te zu inna ang chi te hi pe thei lo a nia.